Zopui Mikawl Pasaltha Raltawna bung sawmruk parukna chhiar zui leh nghal ila. Zopui Lal fanu neih chhun ni ta Ngurmuanpuiin a hnar tih a han hriat meuh chuan hmun chung Lal fapa Saikhuma lai a na ngei mai. Ngawi tak rawh se, Ngurmuanpui hian ngaihdam mi la dil ngei ang tiin a han tawng pung pung a, Upa Zamana thung chuan thuhnu dawn takin, Khuma, ngun takin i ngaihtuahna hmang ang che, duh luata khaw hmu lek lova chetna hian hmelma nasa zawk min pe thei a, chuvangin tuna kan hlawhchhamna hi hlawhchham hlenna a ni hauh lo a nia tiin a lo chhang thuai a. Saikhuma chu a ngawi rauh rauh a, a chhungrila thinurna in up mek chu khap daih hram hram tum mah se a thei ngang lo ni hian a hriat a, a hmel inthlak kur zut mai a hmuhin upa mana vek chuan ka duh dan chuan ni hnih khat han cham muang ila kan khaw lam pana inchhir chhuah tha in ka ring e a han ti dam dap a, Saikhuma chuan ram hmak hian In duh chuan khua han var se, min kirsan thei ang. Kei erawh Ngurmuanpuiin amah nei tura min ngen hma zawng ka cham chilh dawn a ni, a han ti a. Upa Mana chuan chhan zui mi niin a hre ta lo va, ngawih a chuh ta zawk a. Hmun chung Lal fapa zuia feh chhuak zinga a tam zawk chuan an khaw lam pana kir chu an duh avangin a tukah chuan Saikhuma kawi te bik Tlangval pathum tih loh chu an kir ta ngei a, Saikhuma chuan, Kan khua kan thlen leh tikah an phu tawk hremna an hmum mawlh ang, a han ti zui hram a. Zan tinin Ngurmuani chu a birh tlut tlut a, Raltawna te tan pawh han len luh mai ngam awm loh khawp hialin a ngawrh mai si a. Chuti chung chuan hmasawnna emaw a ngaihmelh hmel reng reng a tawng hauh lo va, Chhun lamah Nguri puan tahna kiangah a tap chawt a, thingphur a chhuah a tum leh zui ve zel a tum si a. Ramhnuaiah chuan Nguri tan pawh tawh sual tawh a awl dawn a a lan avangin thingphur fahran pawhin a chhuak ngam lo. Zankhat chu Raltawna leh Chala te, Zakhuma leh Chhuna te nen nula in lama chuangkai lem lovin Zawlbukah pa ho titi an ngaithla a, chumi zan ber kher chuan Saikhuma leh a naute pawh Zawlbukah an awm thap hlawm a, titi phungleng sawiin an phul hlut hlawm a, Raltawna leh Chala chu an la hmuh ngai miau lo avangin Saikhuma te chuan an hmu duh phian mai a, an titi karah an melh leh zauh zauh thin. Patling titi zinga mi Mualveng patiti thiam Laikhuma chuan, Ngawi teh tawn a, engtin chiah nge tumpang chal nen khan in han innuai mai chu le? Khati ang kum leka tumpang chal i han tlawm mai kha hun a lo liam ve ta deuh nen in intawn dan lah chiangin kan hre hlek law han sawi teh tak a rawn ti thut mai a. Raltawna chuan, Khai palai, Kan tum fuh vang mai mai zuk nia mawle. Keini zawngin han sawi tlak engmah kan tawng lo a nih hi, a han ti liam puat a, Saikhuma chuan Tawna tia chu pa in a koh chu a han melh a, an len tlak a rual viauin a ring a, chuti ang kum bih tlemin tumpang chal a keu a nih chuan tiin thim chin leh chin lova thu ral Tawna chu a han melh kawk a, a hmel chu a hmuh hnu ni ngeiin a hre tak nang a. A hmuhna awm reng a hre hauh si lo. Chutia a melh lai chuan patling pakhat chuan, Ngawite, nang zawng, ram lama thang chhuah ka hriat zingah chuan a nau pawl tak i ni ngat mai. Tumpang chil thli buak nat zia an sawi chawk a, eng ang chauha thip nge maw ni teh reng le? tiin a lo zawt mek bawk a. Tawna chuan hreh hmel fe hian, Aah, han sawi fiah mai dan ka hre hauh lo mai ka ti. Kangthaia duh tawka han inhlap ai hian a tawrh a har fe awm mang e ka ti, tiin a han chhang zauh a. Pawn lamah chuan zunzung turin a chhuak ta daih a, tumpang chal chil thliin mi a bual tawh a, a nat dan leh thip an tih thin zia Tlangkam titi atanga an hriat te chu an sawi zui laih laih a, an titi atangin chu pa chu ral tawn a, Zopui mikawl, pasal tha huaisen leh chak a ni tih an ring thiam mai a, a hmel leh pumrua in a zir bawk nen hmun chung lal fapa leh a kawi te chuan tluk rual niin an hre lova, an innghahna pa An upa khan an lal fanu nena inhmel duh khan a sawi ngei tak a, chuti kau a pasal tha huaisen, a hming leh a chanchin erawh tam tak an hriat ni si kha pahruang hrauna leh hmel bumro tak ni turah an lo ngai ngawt a, tlangval anmahni aia kum bih tam hauh bik lo tur a ni tih an han hmuh chuan Saikhuma thinlungah chuan thikna nasa tak a lo lut nghal zawk mai. A lo beisei leh nupui atana neih ngei tuma a rim palai hial an lo thlak tawhna in a lo duh a, chang dang kan zai a rel hauh lo pawh chu awm hle hian a hre nghe nghe a. Mahse, ral tawn atan pawha neih ngam loh tura chet thawh chu a tum tlat a ni. Tuk khat chu tuk thuan an bar hma deuhin Raltawna chuan a silai la chhuakin uluk fe hian a hru fai hlar a, hriak chu uluk zet hian a chulh chhuak leh dap bawk a, a zen chu fungki atanga bun chhuakin nisa ah chuan a pho leh vek bawk a, a chempui phawrhin samzai pawh in tlak se a chhum hmak hmak ang tih tur a hriam chuan a han tat hauh Hauh mai bawk a, inchhung luh pahin a nu hnenah chuan, Tuk thuan kan peih tawh emaw chu ka nu? Daiah sakhi i lo ka tawn tak mialin chawhma lam chu han vah chhuah lawk ka va duh em? a han ti zauh a. I pa hman chuan kan peih a ni mai e, tiin an pa chu a han au a, chaw ei a siam zui chu a ni ta mai a. Sathing an zar tuma sakhi a keuhna, satlak mual mawnga sakhi thei chu miin an pal hmaa zuk en zawk a tum thu a sawi a. Mak tak maiin he lai hmuna sakhi thei hi tukṭhuan barkham leh chhun vanglai bawrah hian sakhi hian a pal fo mai a, chumi chu zuk en a tum a ni. Tukṭhuan barkhamah chuan vaibel bengkhat zu zovin a tum ram pan tur chuan Thurualpui pawh nei lem lo hian a chhuak nawlh a, a kal ta vang vang a. A duhna hmunah tak thutna siamin sakhi lo chhuah hun chu a nghak ta veng veng a. Tukṭhuan barkham fehreh san hun pelh deuh hnuah chuan Sangvungi leh Ronguri te unau chuan Lal fanu Ngurmuanpui chu thingphurhpuiah sawmin Saikhuma hmel a la rawn lang lo bawk nen Nguri pawhin insiamin a zui ve mai bawk a, anni pawh sathing zarna hmun hlui lam panin satlak mual lam chu an pan dam dam a, an titi tui ngiang mai a. Satlak mual chuan chung hmun zawl nuam laiah chuan an phur nghatin mahni remchan dan ang angin thing chu an fawm zui malh malh a. Chutia thing an cheh rik karh karh lai chuan an thlang lam mual mawngah chuan silai a han puak thak a, an phu zawk hlawm nghe nghe a. Nguri chuan Sangvungi te unau awm lohna lam tlema awih ṭen deuhah chuan thingkung ro mal te tia vel lo tlu chu hmuhin a pan thuai a, ṭan hmun siamin thing ro chu a han tan ṭan a, Tum khat a tan chuan a hmai chu thlanin a bual zaih zaih tawh a, a tum hnihna a tan tan leh tihah chuan a hnung lam atang hian ban tha chak zet mai hian a hmui a rawn hup thut mai a, leh pawh ti hman lek lo chuan a awp rawp a, leiah chuan a tlu zui chu a ni der mai. Amah man bettu chuan kuai thalin a hmel a han hmu zet chu Nguri chu a meng zau kawk a, thin ur zet chuan han au chhuah a tum a, a hmui hupna chu a thlah duh si lo. Saikhuma chuan zawite hian, Tang buai duh lo mai rawh, i tan a tha zawk ang, nang hian ka palaite hnarin min hnawl em ni kha? Vawiinah hian min nei lo thei lo turin ka siam dawn che ni, min nei rawh tiin min ngen ngawih ngawih tawh ang. Chuvangin au buai duh hauh suh. I thiante pawh ka nauten an phuar bet vek tawh a, tumah tanpuitu i hmu lovang tiin thinur hmel tak chuan a han tawngkhum chiam a. Ngurmuani thinur lutuk chu a mittui a far zawih zawih mai a, au chhuah tum el tiang mahse A ka huptu Saikhuma chuan a hup hneh em avangin a au chhuak thei si lo, mahse chuti ngawta tlawm zawng a tum chai lo mai. Saikhuma chu han insiam remin a kut awl lam chuan Nguri puan bih chu a han phih sawk mai a, Ngurmuanpui mal tawp thleng tho thang chuan a lang ruak mai le. Chuta a thil hmuh chuan a bar a khaih ngei mai. Zuk hup tuma a zuk hup tur tak chu Ngurmuani lo indan tum nen rang takin a kut chu a lo vai thla lawp mai a. Mahse, kut khing khat chauh chuan Saikhuma pawhin a duh angin chet la thei hek lo. Nguri theih tawpa lo tang ve bawk nen chuan an awmna lai chu tlema awih pang deuh a ni bawk nen tan hmun a rem teuh lo va. Saikhuma chuan, I ka ka hupna hi ka thlah dawn a, i rak bengchheng a nih zawngin i lu ka la ang a, ral lu lamin ka lam ngei ang, a han ti zui zat a. A ṭan hmun siam remin Nguri chunga bawk thei mai tur chuan a han inher rem te te a, a ka hupna chu a thlah ta. Chu veleh Ngur Muanpui chuan a ke phah a, Saikhuma vaibel fun taka tlawh zawt pah hian min pui ru tiin a au chul a, thlang lam pan chuan a tlan thla nghal buan buan mai a. Saikhuma thung chuan a kap dawma kun chalin a thlan fim a bawl nghal tawk Tawk a, a kap chu hupin a vir ruai a, a na ti lutuk chuan a ha zawng zawng hi nghing vekin a hria a. Reilo teah a chem phawrhin Ngurmuani chu harsa ti fe chunga pen pawk pawkin a um ta. Duh angin tlan thei lo mah se Ngurmuanpui chu thah ngei tumin a pan hnai zel a, Nguri tlan ta pawh chuan min chhan ru tia au ruai ruai chungin A pan lam pawh hre mang lo chuan a tlan buan buan a, a sakhi kah ruang hlawma pawba hlat nawlh a in lam pan tum a pen chhuak mek. Raltawna'n a chhak tlang pang atanga hmeichhe mang ang au rawl a han hriat chuan theihtawp a chak chuan chu lam pan chuan a tlan dawk nghal zawk a. Vawikhat a rawn au leh chuan Ngurmuanpui aw ni tih a hre ta nghal zat a, a hma aia chak chuan a han tlan leh a, aw rawl lo chhuahna chu a thleng chilh a ni ruai mai. A sakhi puak chu thehhlawm nawlhin a ipte pui atang chuan chempui hriam zet mai chu phawrhin a chhak lawka hmeichhe hlau mang ang chu a pan ta. A hma lawka thingbuk chu rawn che lawihin Puan bih phelh phung hian Ngurpui chu a rawn lang hlawl mai le. A hnung mai hlam nga vel lek turah chuan Saikhuma pawh la kun deuh hlan chung hian a rawn lang zat bawk a. Ngurin ral tawna a hmuh rual rual chuan thlabar tak chung hian a rawn zuan rawk mai a. Ral tawna chuan lo kuah betin, Enge ni ta Ngurpui? A han tih zawm zat a, a hnung lawka Saikhuma han hmuh chuan hrilhfiah hran a ngai hauh lo. Nguri chu a hnung lama han din tirin, Nang, Lal fapa lak tlak loh khan kan Lal fanu chungah eng thil nge tih i tum le? A han ti tuar a, Saikhuma pawh chuan tawna a han hmuh chuan a ding chawt a, thinrim eng phiar chuan, Nang kha kiang rawh, ka kawng dal tum hlek suh, Tih tuar pah chuan Raltawna chu rawn zuan zui zawk mai le. Raltawna chuan Saikhuma chem rawn vai fua mai chu thu hniam zeuha lo bumin a nak thawlah chuan a lo tlawh zawt mai a, Saikhuma chu a leng lawp mai a, thingkungah chuan a la intauh chawrh zui a, tho leh tur awm lek lo chuan a tlu zawi ta reng mai. Rang taka hnaih chilin Tawna chuan ram hrui chuan a phuar nghal mawlh mawlh a. Saikhuma phuar zo rawn hawi chhuak leh chiah chuan Saikhuma kawite zinga pahnih chu a han hmachhawn nghal zat a, englai karin nge an rawn lan lah hriat ni suh. Chempui vilik chung chuan, Hei, nang kha, I thil tih kha i hria maw? Thi turin inpeih rawh. Pakhat chuan ti tuarin a rawn zuan nghal a. Raltawna chuan fim takin an chezia a lo thlir ran a, a rawn zuantu chu lo per sawn san zeuhin a ṭan hmun a han siam rem hlek a. Thah tum a bei a, a nunna lak tumtute chu zuah a tum bik hauh lo. Khual tha thlenin kan lo thleng vei tak cheu a, nangni hian nun awmzia in hre lo zu nia le, han ti sapin a rawn zuan hmasatu chu a han zuan let zawk a, a chem chu vai chhuak nghal furin mikhualpa chu rak tuar mai a, a nak atang chuan thisen a far nghal zaih zaih mai. A kut a va khawih zeuhin chutia a nak a thisen chhuak chuan a ti zam deuh nghal mai a, Lal fapa thlazar hnuaia in la lian leh in vaivung satliah ngawt tan ral tawn a ti hmanchhawn chu thihna a ni mai tih an hre lo a ni mahna. Hliam tuar lo zawk chuan Raltawna chu rawn veh lehin an inhmachhawn ta ran mai a. Raltawna chuan, Nau chahai, in lal fapa hur hur herh thil tih vanga nunna chan kher in duh loh chuan i chempui paih la i ban phar rawh, a han ti thawt a. Chu pa chu meng bial pawp pawp mai a, a hmelah chuan zam hmel hmuh hmaih chi a ni hauh lo. A thianpa hliam tuar chu a han melh a, a nak dawmin a kun tlawk tlawk mai a, ral tawna han hmachhawn leh chi zia zang a awm tawh lo tih a va hmu a. Chutih lai chuan a hnung lam atang chuan, Lawmpa, enge thil awmzia? Khilah kan nula te phuar hlawm an awm tak mai tih ri a rawn chhuak ta mai. Mikhualpa chuan hnung lam a han melh a, a hma a ding ang mai a huaisen hmel leh pasal tha tih hriat zet mai chuan silaiin a rawn tin vang mai a, chet la ngam tur reng a awm tawh lo. Chalhlira chuan mikhualte chu rawn panin a kianga ramhrui chuan a phuar mawlh mawlh a, An han tang ve deuh chu chem fawngin an bekah a chhu zawt mai a, an thu ta hnawk mai. Raltawna chu a hnung lamah kirin Ngurpui sam tla hnuanga lo thu khur hlawk hlawk leh mittui far zawih zawih chu a han pan a. A puan bih kau kara a mal lo lang te chu han khuh that sak pahin Ngurpui hlauh tur an awm tawh lo ve. Tiin a han pan a, Nguri hlauhlawp lungphu rang la reh fel meuh lo leh mittui han hru zauh zauh chunga rawn hawi chhuak chuan a lam pan a rawn pen mek. Raltawna chu panin a kuah thlawp mai a, a tap chhuak ta hawm hawm mai le. Tawna chuan lo kuah betin A puan thler kara a tisa no tak lo lang te chu hmuh hmaih rual a ni lo. A theih ang anga han khuh tha mawlh mawlhin Ronguri te unau awmna lam chu a pan pui thuai a. Chutih lai chuan Chalhlira chuan hmun chung lal fapa leh a kawi te chu tlang chung zawl lam pan chuan a rawn khalh chho mek bawk a. An kiang an rawn thlen chuan Nguri chu a inthunun hman lo. Nang mitenawm pa! Heti em em hian a ni maw i rilru a lo chhiat le? Nang neih ai chuan len tul pawh ka thlang zawk hi ka ti sual lo ve, tiin a hmaiah chuan a han beng siah mai a, Saikhuma pawh a thle hnap mai. Thinrim khur hlak hlak chung hian Ronguri te unau pawhin tlangval pahnihte chu an chhia an lawh mawlh mawlh bawk a, Ronguri insum zo lo chuan Pakhat zawk vaibel fun chuan chhuih sak siah mai zawng a na thawkhat a niang, a rawng a da vek thei nia. Raltawna chuan, Khai u le, inphur te han ngaih ila, helaiah kan intawng remchang hlauh chu a lawmawmah ngai ila, inruahmanna hre lova kan lo inrawlh a nih erawh chuan min ngaidam ula, anni hi kan lal kutah kan hlan dawn nia. Tiin an thing fawm sa an ngah lek lek tawh chu han fawm ngah sak leh hramin an phur chu a han hlan a. Chala chuan mikhual tlangval te chu hruia thlung khawmin a chhawm ta nghal bawk a. Raltawna pawh a sakhi kah la tur chuan a kir zawk a. A thiante chu a han fin leh thuai a. Khatia Raltawna'n inruahmanna hre lova kan lo inrawl a nih chuan a han tih tawngkam chuan Ngurpui chu a deng na kher mai. Chhan tumin a han ang zuau a, mahse, ngawih rih chu tha zawk a hriain ngawi rengin a pen hlawk hlawk a, rei kal ni hek lo. Tlak lam kawt chhuah chu an thleng thuai a, Tawna chuan, Lawmpa, tikhan lal in lam lo panpui ta la, ka sa hi ka han dah kual zawk ang a, ka rawn fin thuai ang che, tiin a peng nghal zat a, rei rial lovin lal in lam chu a pan zui nghal a. Chutia chhun pachanga mikhualte hruaia khua a chalan a kai lut an han hmuh chuan a hmu piang mai chuan mak ti fe a thlirin a thente chuan thil awmzia hriat tumin an zui nghal hlawm a. An hnungah chuan kun chal leh puan ṭet hrip hrep nen Lal fanu Ngurpui leh a ṭhiante Ronguri te unauin an zui hnak hnak bawk a. A bikin Ngurmuani chu vawi khat mah a dak chhuak eih lo. Lalmual thlengin An tual a thlen rual chuan a thing phurh kevin sum hmunah a tlan lawn a, Ka pa tia auin a tap zui hlawm hlawm a. Inchhungah chuan a tlu lut rawk hi a ni ber a, Lalvunga leh a upa Zufang khawn a lo thu bial mek te chu an ding suau mai. Lalvunga chuan thin ur tih hriat fe hian, Enge ni ta mai, Chemte? Tunge ka fanu tap khawp a lo siam hi? Tih pahin Ngurpui insut hlawp hlawp a, chhuat a bawk thlawrh mai chu panin Duat takin a han pawm tho nawlh a, Chemte, Eng thil nge thleng mi han hrilh thuai teh? tiin a bianga mittui chu a han hruk sak a. Lungchhiat luat vanga tawng hlei thei lo hian Ngurpui chuan pawn lam chu a han kawk a, chu veleh Lalvunga chu rang lutukin pawn lamah a zuang chhuak nghal a. Tualah chuan mipui an lo pungkhawm hman nual tawh a, an hmaah chuan hmun chung Lal fapa leh a kawite pahnih chu phuar chungin an lo ding kun lap mai a. Chung mite bula Raltawna leh Chalhlira te ding a han hmuh chuan Lalvunga chu inbeng dai thuaiin, Pasal tha, enge ni thil awmzia? Lungchhe van kaia ka fanu siamtu hi tu nge ni? a han ti tuar a. Raltawna chuan, Lalpa, heng kan khual tlangval te hian kan Lal fanu te thingphur zui ruin an hur herhna lantir tuma kut an thawh lai kan dai vakin kan nang fuh hlauh a ni e, A han tih rual chuan chelh hman rual lovin Lalvunga chu a rawn dawk chhuak zawk a, Saikhuma hmaiah chuan a han khang ben thlawrh mai a, tual vaivut zingah chuan a hlawm nawk mai le. A thiante pahnih pawh chu an thum nghal dawp dawp mai a, an tlu tawh hnu pawh chu thinur luat vanga khur hlawk hlawk chung hian a chhuih zui bawrh bawrh mai a, Tuman an Lalpa thinur chu ṭhelh ta nge an ti hauh lo va, a duh tawk chuan an chet tir tawp mai a ni. Raltawna chuan Lal chu han pan hnaiin a darah a han chelh a, Lalpa insum rih rawh khai, kan Lalpa hian mipui hmuhah heti ang mi duk dak lo ho kut thlaka a intih hah hi a mawi lo ve, tiin a han phun sap a. Lalvunga chuan Raltawna chu han melh zawkin A inngaihtuah fim thuai a, A ni tak em aw, pasal tha, ka thin ur luatah khua ka lo hmu hauh hleinem, tiin a han inthing nawk a, lei a tlu zawi reng Saikhuma leh a naute lama chil han chhak phurh pah chuan, Han thing harh ula, ka tihhlum lohna chhan tur sawi tur an nei em rawn hruai lut rawh u, tiin inchhung lam chu a pansan ta a. Raltawna te chuan chung mikhual te chu han phih tho lawpin, An sam zial phelh pheng phung te chu an han zial that tir zet a, zai hnuang chuan lal inchhung lamah chuan an kai lut ta nghal a. Lal leh upa te hmaah chuan din tirin hawi pawh hawi chhuak ngam lovin an kun nghiai mai a. Lalvunga chuan, Saikhum, Mi pangngai emaw tiin that takin ka lo dawng sawng che a, i palaite nen lam tha theih tawpin ka dawngin ka chhang khai a, ka fanu hian a kawppui atan a duh miau loh che avanga rem thu pawh sawi lo mai kan nih i hria. I palaite i haw tir hnuah heti taka rilru chhia pu hian maw ka khuaah i lo la cham khawmuan a, Tunah hian in lu ka lak lohna chhan tur sawi tur in nei em? A han ti chang khawl mai a, khawnbawl upa min sawi thanga pawh a inthunun hman ta lo. Saia, mi pangngai emaw tiin hreawm min tih hlau reng rengin ka lo mikhual cheu a, in chunga kan lal leh khawtlang thatna chu heti zawng hian maw min thung rul a, hmai a va uang lo ngai ve mawle, a han ti charh charh a, kam sir thi nuan mai leh Ka chhung thi seng sung hian Saikhuma chuan, Lalpa, min ngaidam mawlh teh u. Lal fanu ka duh luatah khua hmu lovin rilru tha lo pui pui ka lo pu a ni. Nupui atan a ni aia duh reng ka nei si lo. Khua kan hawi tawi lua a ni, min ngaidam lul rawh, a han ti tham tuak mai a. Raltawna chu a inseh ruh teuh mai a, amah ngeiin han khawih leh deuh chu a chak kher mai. Che thei lova phuar beh leh hmanraw nei lo chunga kut thlak erawh chu a duh zawng a ni hauh si lo. Ngurmuani chu thinur leh zah luat avangin a tawm bo daih mai nen Ronguri te unau pawh a kiangah chuan an thu ran mai bawk a, a mittui chu a dang zo lo a ni ber mai. Raltawn a lo lang hlauh lo phei se An chanchhiat tur zia leh tunah phei chuan khaw eng hmu ngam tur pawh an awm tawh hauh dawn si lo. Mahse ral tawna tawngkam inruahmanna hre lova kan lo inrawlh palh a nih chuan tih ngawt mai chu a ri nawn awn awn mai a. Hmun chung lal fapa te nen intiam rual a, chu lai hmuna intiamah chuan a ngai tihna em ni ang? Chu lai hmuna an sawm leh Intiam avanga lo kal an nih loh zia chu engtin nge Raltawna chu a hrilh tak ang? Chutia a hmangaih berin a ringhlelh nia hriatna chuan a va tina tehlul em? Engtin nge a sawifiah anga, engtin nge a hrilhfiah theih tak ang tih chu a rilru kap tu lian ber a ni ta. Hmun chung lal fapa leh a kawite chuan lal hmaah ṭhingṭhim meuhin ngaihdam an dil mawlh mawlh a. Lalvunga chuan chuti taka inphah hnuaia ngaihdam diltute chu a lainat ta deuh a, anmahni chu en vung vungin, Aw le, ka ngaidam ang che u. Marawh chu in thil tih man hi in rulh ngei a ngai ang. Lal fanu Pathum te chunga in awm dan avang hian eng pawh laksakin chhuh che u ni ila ka inthiam lo hauh lovang. Chuvangin tun atanga thlabial leh hmasak ber hma ngeiin sepui pathum in rawn dah tur a ni ang. Chuti a nih loh chuan in ralthuam rawn ken te hi in la kir leh tawh ngai lovang a, in ba in rawn tlak lo a nih chuan ka tlangval te thin ur ka dang hauh lovang. A han ti ta hmuk mai a. Saikhuma chuan khur dat dat chung hian, Kan lawm e, kan nun min zuh avangin i thil sawi chu kan ti ngei ang, tiin a thiante sepui pakhat pawh nei lo te chu a han melh tawn a, anni chu an beidawng kher mai. Zopui Lal, Lalvunga chuan, Aw le, tikhan chhuak ta vang vang ula, khawi dangah peng hauh lovin ka khua hi chhuahsan vang vang rawh u. Ni tlak hmaa dai hnai vel leh khawvar tika ka ram chhunga in la awm zawngin ka tlangval ten in lu an la ngei ang, a han ti bung nghut a. An kut phuarna te chu Raltawna te chuan an han zai chat thawt thawt a, pawn lam hawiin an nawr chhuak ta dawt dawt a. Lal leh upa te chuan zui chhuak zatin pawn leh atang chuan Lalvunga chuan a thutlukna chu a han puang leh a, mipui thinur pungkhawm chuan kut thlak an chak kher mai le. An lal thu chu zah hle lo se zawng An pawt sawm vek ngei ang. Saikhuma leh a naute chuan hawi chhuak eih lo chuan khua an chhuahsan ta vang vang a. Raltawna leh Chala te pawh Raltawna sakhi kah chan tur chuan an haw zui ta nghal a. Chung mikhualte en zui tur chuan Val Upa Thankunga chuan tlangval pali zet a tir bawk a. Mipui pawh an ṭin darh ta. Awle, tun ṭum atan chuan khati zawng kha Zopui Mikawl pasalṭha ral tawna kan chhiar theih te chu a lo ni leh ta a. Bung sawmruk pasarihna nen kan lo kir leh thuai dawn nia, in zavaiin hun hman nuam vek ule.